Demon King ziak tu moi tei boi tlung bung ni na Fiona local luk te Damien chuan ka ma aron din pa in atia eng thil chu hrian imo ka en deuh ha a ka bula a om to hi chuan midang hian min ngai ven ngal vat thina chu nuam ka tilo alara miao safapa meu chu abial nu ni chak an tam ti po ka hria inga chuan mo lekha ka zir ni hi kuyama ka kalman lo ti in ka le ka bu bok chu ka bi sana a thian te pathum chu anunga an ron ding thap bok englai po hian anin zui kwal reng main ka hria zirri lawang zirna hunala tam lutuk i thiam lo le kan hril don chenia an la ron ti ta deuh dewa an ni le kha zir tha pei lo class lak lai po teacher te thu soi ngai thlangai mi lo hian eng tin nge min hrilanga an a diwani hi in thiam hi ka ring si lo angai lo mai ka lo me ka ti chuan an in ena an ner suk mai i pas na tur khop kan hrilang che local mai te kan leng don ti in Damien chuan ka kuta ron kain min kalpui zui dora he pa hi chu nil ve thin mai la enga ma hian angai lo reng Damien min thate ka ti fiam lo ania o heti ngar ngot chu ka du lo in mak e mai ingi kan ti don reng ti in ka phun hlaka bin kalpui da na ngai reng tho angala hian ka chui sak chol jok do ni moni chuta room pakata min lu puin an pali chuan min thut hual thapa le khel tong u chumi mai in tur kha lo phor ula ti in an che zui sok soka games kan khelang le khazir ai chuan nuam jok nang poin nuami ti jokang kan bula tomla hi mani mai an laron ti zuya heng ho hi an a tak chu ni hi games khel mai turin mo min lo hruaya hetiang ka pe velo le khazir ka ngai ka ti chuan an nui ringota class an la tong ile de chuan an man chuak mai zo kang che ti khan om ve mai ro kanin dai lova mai chia kan nei lo midland the tur kan mo ti in mla chuan an lut zuya hui ham games mai boy pui thinan tirim lek to chua san don ringotila an soi ang takin class a professor tuwe mober aum le to om sia ka huwa cheu nang ni hian mi roi sol in tung chiang lutuk kaninga nia o tun ba ki chu ching tom to ho suang cheu ti in ka phun nia nia heti nga in ti rang hi ka du lo ka chung ten min ringin helaya min da an rin lo lutuk clearin he mi ti awang hian ka pha le ngal kalung oi theilo ani ber mai thok la hamin ka phone chu ka phora ka khelpui ma chu ka chua san an phal le don lo ti ka ria thin rim tun chung chuan ka khelpui ta soi sak nok mai te ka du ma sela khelle ta ka chuan anuam ti le auring bera ka tang zuya le khazir lampo ngai to lo chuan kan khel chara an zara mithik ka thleng ve rame a topa chuan ka mithik ve thei ta anom ka thian te bula ka in ti thei viawang awan nuam tak in chunga ka lome kan thian ho chuan mithik kan khai theilowa kan boiru fawania ti in kanui pa varvara in ti thei mel lutuka min en hlomin kan thui zom du lo lok vela tuna chuan kha anuam ti berbereni kha isiaem martin na ron ti chuan kanui ringot zanin chu party na local vero Damien a hian abot saidona ama hian ron floi chenge sela athang anuam dona nia tailara chuan aron tia ateulo mai chu tiang ka ti ve ngai lo keima po hian ka boi te ania chu tiang party mai ka ti lai chuan Damien chuan min lo mel runa he pa hi engia she don ni omati nuam lo lek mai engwanga kan thu soya piang hi nial ka nge mai ni le thiana siam che kan tuma kan so mai thin che nge min mo lo jok thiana tan min du lo te chuan kan som lawang chenga ni mai lom aron di muka angai dan chuan min in ti thasung ngai mai chu tiang po ni lo in thin rim nan ka soi lo ka lo kalang ma se min ngai sak lo ka hlawlom mi paswal te anom theya ka lau thong ve ti te hriaula helama tu ma mel hriat kala nei lo hi ka ti chuan andar an san uka ema ni hi email hriat te chu kan ni mai lom lau thong lutuk du su kan veng him lutuk ang che Damien abula hian omla hi mani mai ti in ama chu an mel zoka ani ro china tang khan a mela ne lom lo vek to biak po ka bengam to meu lo le milo som don ania
ka kalphotang tia chu mai ka tum chu Damien chu ronding chuakin kabana chuan aron puan zuya eng thil tak chu soile don ni mo tia ka en ring lai chuan ka hmuya aron fop thut ka mak tilutuk chu ka ding khong hal ot mai a thian te po chuan mak an ti ve ti hriat takin an omson rual chuan an lo ang phuau mai ke po in soi mai tur ka hrelo khatianga aron chet kha ka ring lo hrim hrim bok min fop mo Damien an min fop ngotania engwanga min fop nge ani ka mak tilutuk chu ka ding khong ot renga ka ham hai vek tuna tang chuan ka bial nui ni tawng ati phei chuan ka mi thi apok mai donin ka hria tuna khan enge a soi kha he mi pa mel tha le chelo zet hian a bial nu ka ni thu a soi mo ka oi theilo eng mo engwangin nge i bial nu ka niang ka ti chuan anui suka asan chu ka du wang che in kal tongu holama po ka rualin hola inutei kha kandil ngal don nia a phal chu ka ringa ati chuan ka ngoi renga ka chunga thil thleng mek chuan engtia tur nge ti min hriat tir theilo ka tha ti a khur vel thei mole ka mai chu ka khoi ringota bial nu mo ya em ni ka ti chu aron nui haka alo ka soi chiang viau to ka du che me chedang ka du lo nangma che ka du che ati chuan ka tho haka engtin nge ka chan don ti po ka hrelo a mel tha in chan lo ka du bok si lo chu ti ruale ro in ka chan nga chuan easy min ti ka lau bok si karil ruwa ti buai vek thil ngai tu ha vak vak su ti khan ka bial nui ni to hrengang che tin mi padang i du athiang ni alo bok ka ta ni turin ka du che a ka ho to bok che mi padang i nai chuan ka lom lo khopang ti in min kai chuak zuya anunga chuan ngoi rengin ka zui ve zel rengot hetiang ringota kan nom hi ka ring phalo bial pa ka nei der chuania chu po karin lo lam lutuk namdang le ngal kan ram mi ten hrele se mi pa ho phei chuan min dem le in min soi se le luai anga ka ming le mel po hrengai lo ho khan ka chanchin hre om ang berin an soi le to nge yang chu tiang ka ngai tu lok chuan ka zam ve deuh chu ti ruale ro in nampui nei ho chu an soi se lutuk lo ti ka hriat na ero chuan tlemin ka omati nuam ve deuh ka mahun ka hrelowa Damien a hian olsam taka a soi ang hian olsam takin min kalsan le siang em ti te hi ngai tu tham fe chu ani classroom kan lu ro chuan abula min thut tir le a hetiang reng hian ni an thian ho chu kabula an om deuh zia ti la ka soi sual lowang pe che ho hian keima ni an chak ru hle ti po ka hria a chan chu an star ruk em ho hian min ngai na miau sia lom voin chu anuam hle mai mei chia kan han kom ta ka chuan tlemin ni man po anuam deuh ngai zong tur hi zon ve ngai ni Fiona i thian te a ngai zong nei lo anom ve em ka du ve riau mai helam mei che ngai zonai chuan an tha ang nangma angan ni ka ring tlat helam chu thil hi kan ngai serious thei tak tak to lova mei che tha tak ton kan du semia chuan aron tia a soi chu adik ve tho an ram bilar ho en hian an kopui an in thlak thleng vel mai maya mangai na hi an la thu tak vak pu in ka hrelo Damien a hi chu tiang chu ani ve angem le ka thil ngai tu awang chuan ka mel zoka Damien ibial nu ka ni iti kha iti tak tak lo tiro ka ti ta topa ka ngai tha theilo an ni ang milar le ngal chu a kop mai turin min nga yang ti ka hlau chu tiang tur chuan ka in phal bik si lowa engwanga chu zona chu min zon ngei ni ka thian te thu soi wang kha ni em kanin nang vek lowania ka du ma mai awang che hian olsam taka ka kalsan chering su ka du tak tak che chu ka mu tira tang che khan ka chiang to chu ti ni lo sela ka nai lowang che aron ti fia faka a ole a mela chuan fiam thu mel alang lova a thu sei chu ati tak takang ti po ka ring tariau ni e ani yang lar le mel tha si chuan min du lo se ka thian nia kabula ompo atu top nang ka maya chuan aron chul zawa nangang mei chia kala muai lo idang daya email tha le bok hetiang hian tu mei chia ma kala bingai lo nang chu idang lam ka ti fo kha ka kianga om reng turin ka du che chu hre ro kan pania lim taka om dun hi ka du ber ti in ka chala chuan aron fop zawa class hunga om te chu an thum ngal hak mai Damien che dan reng hian min ne thin
tuna chuan ama awangin hretu ka nga to ka mel hriat mi alo poin ka hming an lo hre thei zel te hi amak ka ti zawk an thian ho wang vek hi ani ka ring mi in an ngai ven sia ka bula an om tlat bok nen ka chanchin an ngai ven po hi amak lem lo class ban vele in zui dia de in Damien a bike hunga chuan ka thua Damien nin thla ve to la tinge kanu kha izui tat sela inule pa poin kanin neina an boi pui mek ti hriat kha mei che pakhat chelo zethi kan bula chuan a ron dinga Damien a chu ka bel ngal zok mai tuna khan in nei ti lam a soim ni amak ka ti top theilo nge Damien a hian nupui hual alo nei reng zok ka soi to kha ani ka nei don lo che kanule pa chuan ka du lo chung min ti rui hek lovang ka mei che du ngei mai nupuya chuan ka nei don chu ka thu thluk na siam ani chu nang kher chu ka nei lovang che i du chuan i driver in foi tir thelom tin en po en lo chuan atlan chuak zuya adu lo hle ti ka hramai nakina chuan kan boi phang ti ero ka hlau kala hre chiang si lova tuna la abial nu ang main min chua boxi rilru ati boi vek mai Damien a ko nga chuan ko in at nu nga chuan ka be thana tuna chuan kanule pa mu phak lawa ka oma thil reng reng pui tling takle ngai tuana film taka man ka ngai ti ka in sia chuti lo chu kanule pa be sei ang thleng lova keima ka in ti chiat vek ka hlawani mi pa awangin kalana ngai lova natpo ka tum ngai hek lo ma sela Damien a nene ro ka shelo ka du ru ve thawa ma se hei hian nakina natna ruama min hlut chiang ti ka sia kan in kan thlen rual chuan in zui lutin nutei chuan e tur min lo chop sak zuya ehe iron thla le lo helama lo thu ro iwa fel thin ve ama hi azak zum boxia lo kom ve zel ula university apo buaina atok thei boxia kan ngai tu aviawania nangiom chuan kan ngai tu na po anep dewang kan nutei chuan lo ti zung zunga a holutuk kabula om chung chuan ngai tu su ka veng him don lom kan panin kanin kom reng to azok ama hian thiana du tlat lo mai po a chutia i soita ka chuan kalo kom bor don nia ati zuya he pa hi chu Mrs Johnson Fiona hi zanin chu ka birthday party na local vesela irem tm ka veng tlatang ngai tu alola atana thalo tu chu ka ti pui don mi alo ka thiana ni na ngin hun min man pui ve turin ka duwa ati chuan nutei chuan min entona eng tak chu ngai tuang nimo a phal ring lo dewa ka omlai chuan a poi hleinem in ti hlimna thatak ani don chu atan po mel thria tha zon nan te po a thang ma se chu ti ruale ro chuan rui the thil lamati ka phal hau lova nangma poin ti atum chuan ilo dang vat don ania ka ring don che ka ti kha helama alawak chu ngai si lova ka ngai tu te ania aron ti ta hlova Damien a thoveng huai mel chu ka mu mai lo a phal lo a lau ve thawani ka ring a om dan chuan kanui ati zalek lek mai ngoi reng chuan thil chu kan ei zoma nutei chuan engemo azon mot mol renga rin ain Damien a po chuan a chang tra phian le ngal nutei a chan pa du mel dewa minon en thin chuan min ti hlim veng mai a ho nu chuan nutei po a phul hluta nangni hi inin ngai zong ti ani lo mo inin en dan kha ka mu ve rengania ma se film purla mi pa chu nelchin tok hria ta ngai ania a fel mel kha mi ho safani sia a le lama chuan indin mun ain thla dewani aron ti zuya lute chuti ang om lo kanin ko mai mai lom zanin po a birthday ni chuan kalve ngei chu ka duwa ma se i phalo chuan a poilo ania ka ti chuan kalua aron chur zawa nula inia engkima dan be che ka tum hleinem thian po komla helam mi chu an zawania an felbok thiana tan chuan du thu samin an tha thian nga chu helama apoi mo le zuala nangpo kom bor la apoi lo masela rui lo an tina sa veya chu ting laka chuan film hra mi tum don nia Damien a kha ka ringa nangpo hlim takin hun va mangro ati chuan ka hlim ngei mai pakrisa aron honu luka zanria kan eizuya kanutein insiam to tura min ti mewa wangin keipo chuan hnial boi lovin karum lama chuan kaluta engtia hanin chei tur nge ka shalo ka thom no chu ka hai kwal seka chuta atopa korfual podal chu ha in kasam chu ka thla topa
make up po kain noi tam lem lo heels kabun pe lo wangin sneaker var chu kabuna ka man chu ani ngal mai Mizoram lama ka umlai po in ka in chei ngai lem lova ngaya ka nei to ani berin ka sia ka in chei thiam meu lo boi I man to em Damian aron thleng to ania ireilu tu ka nge tin nutei chu aron au lang langa kipo ka passport chuan ka tlan chuak zui ve vat pa Christianena Damian an lo ti mol mol ka mu chuan ka ding chata a in chei dan chu kamit alazar mai ama anglo takin sud nen alo in thuam zara a in me tak set a pian dal tak chu a sud hak chuan atilang chiang le zuala in me tak chu ani adum vekin a in thuama angal sei zet chu alang chiang hle bok kalamaron hoirua chuan a hoison le to lo keima chuan amit afungar ngara ngal lo minti ka laulu tuk chu kalung te chu apudot dot mai iman to mo imoi lutuk ipian alo nal hle ni kha nutei chuan alo ti zunga mi pa pani eroin engma an soi lem lo Damian chuan moi minti ve angem ti ngot chu ka ngai tua ani kan kal ngal mai don em ni kan thleng han lutuk nge ti in akut chu minron pe zuya ke po chuan kalo ban ve vat bok nutei te chuan film kur tura min cha chungin min vai liama zanin chu car na zet Ferrari apol ngat chu aron kenga ka mu rualin ka angal pam mai ka ring thailo hetiang kara hian ka chuang do na mo lelpa le kamu mga angjok mi hau sa hau kara ka chuang do na nia idu zong aniem zanin chu ikor hak nen po ain choi don kop mai tin Damian chu ka bengbula aron pun sapa ka chang mai thailo ka ma a karnal zet chu ka en reng ringot hetiang hian amo yang ti ka ring phalo ataka ka mu po ka be se ngai lo nia aro pui ti pi alamani amoi lutuk thlakalak pui thengem ka ti chuan min en vungvunga chuta kalama ron kun hiamin ka hmuya chuan aron fob le zawa zanin a hian imoi ber chu shereng ro hekar ai po hian imoi zok khoi I phone lo phorla kalola kangche kabial nu in idu miau chuan kan lamolang ati chuan kalom ngei mai ka phone chu pevatin ka in post call zuya kan nui le hak thin thalak ka en chu min lak na sak lem lo mi pa ani boka thalak chu athiam veu lo ma sela anuam ani thlate kan lak zo nu chuan kan in khal chuak zuya kar changkang taka chuan chu anuam dangdai veu le ngal hadam tak chuan ka thu era Damian chu ka mel le zok thin a mel thatak set zanin hian ka mu pa zual a engkim hian min hi vel vek ni berin ka sia mian tam to em nge nia an la om vak lo ka ti chuan alua ron khezawa an thleng kim thokhat tawng an nuam ti zong an bo pil rei ngai lo nangero ka bula om rengang che I chungten ka chunga an rin na an nga kha min ti re sak khau suang che ati chuan ka bungat ngata min kalsan mi asuang che melriat ka nei thalo ti kha shereng la chu ti lo chu ka tlan ho san nal duang che keima om ka tu hau lo ania ka ti chuan abu ve ngat ikianga ka om rengang thamong takha nomro tu ma in ka phalna lo chuan an tok hau lo wang che a thaim tin anui suka kepo ka bu ve ngat chuta khopon dewa villa nom melzet thom lo om noi na zona chuan min tin pui zuya ka ang puau mai akota chuan pu lian deuh taka oma abul vel chu an chei moi hle bok chu kang miang kabula om ta tang che tin kasam chu aron siam tha chuak ma sa in kalama kong khar chu min ron han sak zuya akut min pek chu vuanin muang changin kanin zui lut ta a Tyler te hopo ka mungal mi chu an lo zimup mupa an thom chu Damian anen kan lanta ka chuan are deuh duka Damian chuan do san lama chuan min chau puin a birthday lompui tu te chu chibai buk pa in a bial nu kani thule tuma min nai lo tur chuan ati zuya mi pui thom chu are duk bok nen ka oma nuam lo lek lek ti hian mi tu pa in a bial nu kani thu an thredon ti na elpa le hepa hian min thong dot reng mai don ani hi ka thoham hama ka zam lu tuk chu Damian ban chu ka mer ngot ka hoi chuak le ngam to lo zaksu dak de uvaro ikianga ka om hi engma lo tur om lo ania aron ti supa ka chang mai lo ka zak lu tuk tlat
hetiang hian tuma in mi ma an bial nu ka ni thu an la soi ngai lo stage atanga kan chukrualin eitur lo in hun na lam chu min pan puya in tur chu la in ka kuta aron me bela in ro hei chu zu ani lo thei tu ni kha zu la mero in mi suang che min an pek lui che point angai lo tiang che inu te te laka ka thutiam bo pel ka du hau lawania ati chuan ka bu ngat ngata ei point zu lam chu in ka du big lo ei turan chop chu ka in bar pa mol mola atui hlom phian le ngal Damian hei hi ke ai ni thlangamo tiri ron chuan na lam chu kan hoi dun thota voina mi bok kha ani ril runat mel tak hian Damian chu amela ke ro chu huan mel takin min en thung ka soi to kha ani ka thin tirim tum hausu ka do thei vak lawania ke chuan ka mei chadu ka thlang mai ani hi atira tangin ka du lo shim shim che ati chuan eni chu atlan son zuya a thian te chuan an zui vat bok khatiang ini tikhera omiti nuam lo adu ve hle che ni kha ka ti chuan aner deuh nak chu kabial nu ni turin idu ti na imni aron ti khau chu min ti dang chiang hle min du tu zong zong changila nang kher ka thlang lawang che aron ti zuya Damian ti hian kan ding reng don emni ka ke hi anato mun mai ka chak ka ti rual chuan a thian te biak mol mol na ata ron hoi chuakin min ron en ngal futa ka thi tak tak sneaker bun maila din reng ta ka chuan ka ke hi analu tuk tlat min lo zui ro min lo ngak lokula ka bial nu hi ruma kan shroi lokange ti in min ron kai zuya in chung lam min pan pui lai chuan ka hoi kwal ruaya in chung lama chuan tuma an chho lo ani mel kongkar pakhat hi hongin a chunga chuan min lu puya khumnam mel zet lo am chu min pan puin min kai zel ta hian lo omla lo muro I chung te chu ka bimayang a thaim ka thian te kha ka zuk mang thanga ka ron let le watang o ati chuan ka bung ngata uteite abiak thei chuan ke poin ho chu ka peito thlot lo ka muthi a chuak to lu tuk thlat baka he kum nom le dup zeta muthi ka cha ka ni ber mai ka chala chuan min ron fob le wangwangin ka hmuya chuan a in sona adu tho le viau to arim tui zet nim te hi nuam ka ti mi hau safa pa hi ka zuna awai mek chu ani sia mumang te po a ang lek lek mai nui sakin angonga chuan ka kut suin amit meng pol phat mai chu ka ena ani poin min en ve reng bok kalo muthil poin apoi lawang tiro ka muthi a chuak to lu tuka ka meng lui thei to lo ka ti chuan anui saka asam kir lam lek lek chu tuai zawin ading chuak zuya oilo karon mu ve watang ka kalania karon let har lowang ti in a chuak zuya kanin shiat na ala rei lo ngai to in abula ero ka hlim viau thung si a cher zia engkim hian min ne ani ber mai start po ka nampui nge ya akalo nei ve thina movie ka ina tang po in mipa mel tha ti deuh deuh chu ka nei thin ma se khang kalo du na kha chu Damian alaka chuan nep tak hi ani ringot ani nen chuan engkim hi anwam ni berin ka sia karing to ka abulari apo ka hlaw ho lo achan chu ka du lo chung chu min khoi lui ka ring lo a chet zia hian alang chiang miau si tong trai le te te in ka mit ka ching zuya reipo ka ming lo tui moin min kwa du om lutuk me chedang dai takini iril ruwa thiang hlim hle bok ti tu o chu kamang hriat roi roi chawani zanlaya ka har chuan ka hoi hai lek lek ma se min lo kwa muhil sak sak ka mu rol chuan ka tho huaya min kwa chunga tui zeta Damian alo muhil ka mu chuan ka nui sak mai a tho sak saka amuhil lai po amel tha tho ke chu ni la ka ang le phua wanga chu thil ka ngai tu chu awang chuan ka hmui chu ka hup chata kamuhil ma si kamuhil mel la hi ka pe che theilu tuk ti ka sia ani chuan Damian a hian ka ang phua wa kamuhil amu shim shimang amu don chiang lu tuk chu thil ka ngai tu chu awang chuan aurin lau zetin ka mui hupin ka aw vaka keima le keima chu ka in hau mol mol bok bialpa te mu laya ka ang phua wa mu chu amoi don mi alo Damian a chu ka en le thin mel chia min ti ve ngem le nge min mu lo zok ni lo min mu chiang ton lu tuk
kanuin kamuthil ruala piangin ka ang phuau thina ti ka sakbok si chu ka chekwal seka mindu tolo pha mayang em ti de thleng chuan ka ngai to ka dan chu over ka intellectual mai enga tinge yu monom lovem ni mutchuak o seta ron ti pa in deimena chuan ka konga aron merzui zata ka chelai chu ka tom ngal chat ka dak chuak ha a chu tiang po ni lo ka tiringota ka soi chuak du der bik lo ron in siam remin ka muya chuan aron tuai heu hewa ril ru hana ineem ni engtin ma ka khoi ho lo che ania chuan I chung te point an rem ti ve vek bok chu tiang wanga ril ru ha ini chuan ril ru hana turi nei lo ati lai chu ka lo pot chata chu tiang wanga ni lo thil dang dai ma se ka soi du lo ka ti chu aner deuh nanga adu om viau le ngal ka nara chuan ron metin soivat te yom dan hi dik lo ati chuan ka tho haka I kamu hil mel chia ITM ka ti chuan ron nui ta hok nui turin ka soi mi si lo chutia anui chu ka ngei lek lek bai email che lei nem idu om ka ti jok imu hil mel kha akiu lutuk ati chuan oi vak lo chung chuan kander nanga ka kiu thian ka ring thlot lo dot vek ka ti chu anui le haka ka ti tak tak ka mei che mu to chuan ila mel thaber imu hil lai mel pu atha tho chu wang chuan ka tiang ngai to na mol manglu tu ka nei to su ivun le I action adang ang bokin imi zia po adanga ma se ka tiang kha ka du na chan che ani le dai thung I engkim hian min hip em vek ati chuan ka nui ta var vara chu aya thil hriat nuam dang a om to kher lovang ilo le tharem ka ti ta daya pok khoi pa chuan a oma min koi beta kan hnunga chul liu pa chuan karon le ngal ka soi vek kha masela karon le chuan ilo mutui to lutuka ka kai tho du talo cheni kha ti dun po ka du viau na in ati chuan ka chang talo ka ngoi renga engtia han chan tur nge po ka hra chuang lo dik tak chuan bialpa ka han nei thu thian min ti ham hai ve bok chuta namdang ala ni zuya ka nam puiten hria thun an la nei le nge yanga min dem le na savia win ka ring bok ma se deimena hian min hip ve ema kalsan ngal tur chuan ka phal lo chiang bal baka namdang po lo ni se mihring ve tho kan nia in du na chu apiang thei miau si akut chu hum sakin enge soi duwa soila tu na chuan ka har to lom ka ti chuan abu ngata enge min ngai ve dan ke hi min du ve tak takem ati chuan ka en ha a athu tak zia ka mu chuan fiam thu na chi ani lo ti ka sia I tha ka ti chuan ka phu lo che ka in ti bok kan din mun ngai to phei chuan lele wa nang vel kan ni kan in thlau lutuk I ko pui ni turatan min du mi wang mo nang ramzau le lar ro pui lutuka po mi hria ti hloa ke yero ramzim te tu ko kha in an hriat ngai lo na hmuna ka chenga nia ti in ka phun sapa ka ngai to chian phei hi chuan makati na alare theilo kan ram mi pui te po in hria se an oi lo hial zo kang chu ma se tu nang laya thil theng theilo om to lo ti chian nan kan nam pui te ngei poin namdang hausa tak tak chu an lo nei ve to si kha engwangin nge kan in kar chu alaria wangai sia tak ni tuna ngei po kanom dun meka chu aya poi mo om lo min phu lo ni in sia a ke hi engi kan ni ve a kan hu le pa tho chu chu ka tho chu ani hleinem hanin da sang tur kan ni bik lo hi ka mu tira tang che khan thinlung takin ka du ngal che nang lo han nei chak em po ka nei hek lo ka mit lama saber tuini aron ti dam tapa do ta soi lo ti ka sia engwangin nge university a hian an hlau chia in swal isha lutuk ti an soi hi adikem ka ti chuan min en vuta iringem aron ti chuan chan mai dan tur ka bangbo ka mulai chuan tuma a han swal le a khoi om vak kala mulo masela then khat ti tia tangin a in swal thiam zia le a hlo om zia hliran soi thina ke ka om na rei lo chuan oina chin ka nei lo theilo ka shelo kala hre chiang ve lo chia ma se I lo om mel ka ti chuan anui suka a ke chuan min ron khan thakin adik ma na le ma se nang chuan min lo dana ka lo om vak lo niang chu ka ti mai aron ti daya
thu soi chu angai thu tak mel te chiam lo ma sela nie a soi yang ero hi chuan ka hlau ve mi alo a mel thalu tuk hian min lo tir thei lo ni ber mai ka hre lo le ma se lo ruk na riau chu i nei chiang alom ma se i lo na ber po ka soi thei chuang lo ka ti chu anui zat mel viu le ngal chu tiang chuan ma min ngaya nie a tul chuan ka in sual mai thin tu ma han lo em ka nei lo bok ka mangai te ka ven him thei na chuan engpo ka ti mayang an him na ka du ber ma se an soyang chu ka ni iring lovang chu mo ka bung ruate ka ven him nan chi ka in sual thin ti in ka muya chuan aron fob le wanga ka chan let ve rual chuan a phur zol sau ti hriat takin ka chunga chuan aron in nam khala aton zaw hak nen chuan a pian nal le seklam deuh chu anal viau le ngal ka kut chu ka lu chunga chuan nam betin ka biang vel chu a chul kwal dan dana Damien aza ania omson te engtin ma ka du mi alo ania o thang hey aza ania tin kanui ta hak haka ka ngonga chul kwal awang chuan za ka ti ani ber ka ngong hi ke chuan ka sahuat na lai ka ti thin zak dek ai ma hian ka ho fe zo thate khoimo irit si hetiang chuan lo tiang ti in kanam deuh data ani po a son vele mai bok ma se min kwana ero ala phel chuang hau lo kalam hoi zo nga ron in herin chiang takin min ena Fiona kabula hian reng theyangem aron ti khawa a mel chu adang ta dei bok tuna hi chuan lungai na thuk tak tuar ang mai ni a ni i thaim ka ti chuan abu ngata kalama ron tol nain ka oma chuan a maya phum ta daya dan chuan min ti ham hai tak zet ni chin loka min nui pui tu kha ang le to lo mi sang ang hlak mai ni kanu le pa chuan katan hun an nei lo nang tal chuan katan hun ni nei thi nang ti ro aron ti le chuan ka hra thiam ta chia sum le pai le khovel thila chuan mamo le o anei lo ma sela mangai tu amamo thung ti na Damien ibula ka rengang ti ka thiam che itan imamo huna pianga ka omang ka thei phot chuan puitu imamo apiangin itan ka zelang ka ti sepa dan chuan min ti ham haya engtia han nem tu nge ti po ka shmai lo bok ka kianga rengla abak du dang ka nei lo engtika ama min kal san suang che ti in aron dak chuaka zalo zetin anui suk a mela chuan mal in tina ka hu thei asoi ang tak takin anni ang mi hausa le sumdong lian chu anu le pa an buai via wang ti chu karing ma se enga tinge ri lo te tal an fa patan hian an pek ve mai lo ti te thleng chuan ka ngai tua mizoram chau po kan lo ni to lo ni hi mire thei nun hi hetiang zonga chuan alo o omzok anni chuan an hun nei ang angkha chung kwa in mangai takin an manga mi hausa te ro fa te poisa pe in an du dua turin an ti topa chu chuan an fa te nun kho har na le trulowa khovel nom chen na huna a hroi lut ta thina ni sum nei ma sela an nun a kho har miau chuan sual lama an tlan le mai thin kan fa te hi chu englai po a kan enjui reng thei lo poin enge an tia engtin nge an nun an man ti tal hi kan ngai ven ve angai atlai to an huwa in ngai sak chuan zia anei to ngai hek lo Damien imal hau lo ania o kei ka oma i thian te an boka tin inu le pa poin an mangai ang che an thei topin nun nom zok i nei thei nan an bei zo kalom thokrum lo sela tun din hun po hi in thleng kher lo mai thei sin ka ti chuan apu ngata chuta thofing de hok ti hriat taka min ron kwa le in a tho chuak zui ham hama karin dan chi mi zia i nei ani ka mu tir tang che khan mei che jak sum tak ma sela in ring tok ve tho midang te mangai thei tak tur muin ka mu che kha alo dik chia idang lambi ka ti kha mei che then khat chuan min mun pui phet tumin an taksa lang tam thei ang ber thom no ha in ka ma a an ron langa nangero chu tiang poi ni ve ngai lo inun mol mang tak hian min hip ti in ka honga chuan aron fop zawa athu soi chu ka ngai thlarenga keima ka danglam na ka in hrilem lo ka tong tam vak lo ti chu ka in hria ka minel te bulai ro chuan ka tong tam ve le viau thin thunga anunga chuan ka ben sak thek theka
ke chuan ka hmu masak ber che khan pa ka ti che chuan min lo chan po kha kalom lutuk nang om lo la chuan khang ho khan min khoi sap du hi ka ring tin asama chuan ka tham sak neu newa a ha dam to ti ka ria ka che dan chu naupang thu oi thei tak ang mai hian ado heu hewa min lo dane mo po atum chuang lo ama top hi akul ka tia a mel thazet le ami zia hi a in me ka ti viau bok nui sakin anunga chuan ka ben sak thek theka atong lova han soi sele mo ei po anei lo pon lama chuan thoma om le thin ti lo chu kan nom nei ro are ta viau thung rondak chuakin chiang zet hian min ena ka in sum thei to lo ka mo che tin ka hmuya chuan aron fom zui ton to na ka lo chang liat ve bok ka chunga chuan ron buk kai le in aton zau chu a phel zuia a pian nal zet aron lan rual chuan ka chil ka lem zui khala ka hmui bula chet chuan ron om na in chiang zet hian min ena chu chuan min ti khur dar dar thei hial mai deimian engthil poima tilawang o hetiang hian kan om ringot theilo kala in peilo baka athalo ti in ka hoisona min en reng hi chuan kalai tlat zel mi mita en ngat phei chu ka theilo le zual apoyam ni kan pani hlimna kan ti chu apoimo aron tia aw chu aloi thovio mai o in nei ma chuan athalo lom in then thei kan nia baka kan in zui ve tan chawa hetiang ti ngal ringot chu amoi lo ka chung tarin da nanga ka om lo chuan ka in thiam le thei to lawang min re thiam ro tin amita po endu lo chuan mun tang chu ka mel lui ngar ngara a thin rim mai angem ti chu ka ngai to an ni nam chuan nu panun po hi enga ma an ngai loi mo ti turin milar ko pui in thak thleng zut te fa te pa in ang lo noi te hian tama an ni tan chuan in fiam na ang leke mo ti tur hi anitlat tuna aum dan po hi kadem em chung lo ole kanor lui lawang che i makhle mai ti in kasira chuan amuzui le a chong le to lo wang chuan ka in tla hrung zual ngei mai alung oi lo mo ti tura angoi ngar chu ka umatinwam hau lo deimian i thin rim ni thin rim su o ka du lo wang che po ni lo ma se kan nam chuan kan thiang lim na hi kan ngai pui mo a thei ram chuan pasal nei ma chu kan in vong thiang lim thina ka du lo wang che ani mi lo ka tinon le a hetia angoi tlat hian nuam ka ti bi khau lo ka hre thiame ka in sum tong ma se mi patan chuan kan du te bula in sum chu a har lutuk kan lo ti to phei chuan mi chia min nar ma saber tuini ati chuan ka ring hlel lo a mel tha chu mai ba ka a hausak na hi nula tam tak en tur chu ani footballer mel che pui pui po an lara suman nga phot chuan mei che kop tur an vai hau lo mei che thren kha thi chuan sum hi kan lo en ber ti chiang reng ma sela ke ro ka ngai dana dang thung ka mangai ania min mangai bok chuan abak chu ati zel thei mai tuna po hian deimiana ka kophi tam tak chuan sum du wang min tiang ti ka sia ma sela hero amain min du miawa ka du ve tho wangin kan nar lo mai ani zok reilo te chum po in duna hi alo piang thei ti ka chiang le zual phone atang po in mangai le ve kan nei thei ania ataka kan du zong tak kan mu chuan engwangin nge kan nar reng theiang ni ka sia lom mei che tam takin ibial nu ni an chak ti po ka sia masela kalaka ka thiang hlim na chia iduani chuan arei ma hian min kalsan mai la ka du idua piang puitlin pui thei tur chu idu zok chuan ka dang lovang che ke chuan ka taksa chau ni lo ka ni na ka mi zia le kanung chang thalo lai thlenga min mangai thei tu tur ka du zok ka ti ta ka chuan angoi ro rawa ka thu sei chu a huwa angem ti po ka ngai to du bik talo kan kal thui tak tak ma hian ka ni na engkim ka du zong le ka du lo zong thleng hian hrian sela chuta min kal sana du ani chuan ka dang lovang min chel reng adu ani thung chuan ke po in kan nar bik lo ka du zong chu hria thiam na le nor luina tel lo in zom na nei ani chu kalsan tur che in min du ti na em ni min lo du ve tak tak lo nge aron ti khawa ka thu soi kha aman chi alo ti ka hre thiam mai ni lo ve ka soi am zia chu ke chuan ti sa in na awanga in zom kha ka du ve lova chu ai chuan thinglung taka tanga in zom na ka du
Reilo te abo le mai thei in zom na kha ka du velo chuai chuan dam chung po ka limpui thei le tlang ang maya nget in zom na kha ka du ka ti na ni chu in dit na satia chuan ria dei lova anin ning thoi thin chungril taka tanga in du na ero in do theina rin omna le limna akeng tel thung ti in ka soi dap dapa eng tin tak nga yang mo eng tiangin nge ka thu soi hi adon sonang ti ka shelo tuna nge po hian kanin zom na hi atom ngal thei ti po ka sia ani chuan ka nga kang che tin idu lo chung chu ka khoi lui ngai lovang che ti ka tiame ma se zau taka katan po I in hon ve ka bai sei ato pero ka thleng ngai lovang ka in sum thei em emang ma se mi pa ka nia in sum har ti chang ka nei don chu tianga te chuan min pui ve nge yanga yang I thiang hlim na ero I phal lo chung chu ka lak sak lovang che aron ti ta ka chuan hlim zetin ka nui ver vera ka tu soi hra thiama chu tia ri ro zau tak le hria thiam na ne na min dong song chuan min ti hlima huang het savin a oma chuan ka mai kanora kalome ke poin ka thei top ka chuang ti ka thiama che ti in ka nui ta var vara tik tak chuan kai aya thale na mel thale hleting pui pui po a mu zia ka hailo engwanga ke min thlang hi nge ni la ka hre hek lo mi ho savapa mel thale chelo lu tu ka nia du tu anga don lu tuk ti ka sia kan university lo po an om treu don ti la ka hailo ke kan university a po ate por ka nia Mizoram kha chuan ka sang ka ti ve thin ma se nam pui bula meu chuan an mei chia te po kan mizo mi pa te a hian ti alo tur anom nualang ti tur vel an ni mei chia po an lianin an pian adik thlar veka ate deuh chu om ve bok ma se atlang pui hi chu million tak vekan ni mizo an om ve ngei chu an tia ma sela kan university hi alen wange kala om reilo wang jok tuma mizo om ang kala mu hau lo an ni poin ka om ti an shekher lo mai thei mu le toro zinga ka thalo chuan inute ngai a thalawang arem ti chi alawa ka rilfia ta ka chuan an pom shramani kha an ngai to bik hle mai che heta chuan tu te po hi an du du danin an oma an chung te hian an ngai to ngai lo nangero an ngai to khop mai che ati chuan ka bu ngata kan namsia abet pakhatania ke ni chu kan puitlin hnu thlengin nu le pa le chung te hian min la ngai vena ma se tu na chuan kan nun dan poin in nun dan ang deuh to ko puilama phei chuan ai nang deuh reng to rui thei thil le party thian hawaria chu ti velte kan nun dan tam tak chu a top ve viawania ma se atam zokero an la fel viau thung ka ti chuan abu ve ngat ngata keipo engma soi to lem lovin a oma be chung chuan ka mit ka ching riai riaya deimiana hi ka ring to ka athu soi po hi a hlin ngei po ka ring bok